Tlai chu chaw ei ho leh dawn ila hetah aw quarter veng parawn nia aw hetah pasaltha Thangluai department head hetah vawkse thi thun vel aw a tui lo thei lo hei hi tui lutuk vang awm awih na hre lo hetah sangha se zo sangha aw mizo tena kan ngaihsang em em lui te sangha a nia hetah thlai rah bai a nia hetah zawngṭah um. Hetah ih ai um ai um aw um te mate hei chu ko duat lo thei lo tui tui lo thei lo zain min sponsor tu hi champhai lam unau te a nia Robert. A leh biak a champhai hemi te nen chungah kan lawm a hei ei pawh kan ei tam dawn tur a ngai ang kan chawkhawr pawh a thangluai chaw a tam aw quarter veng pawh chei hi tui lo thei lo tlai kan ei leh nual dawn a ni. Thak ka ti ber chu Zaki deuh nia kan in phawt ang aw umm quarter vek pawh nia nge a man hla e. A tiang hlang hun ni se. A va tui thai nang rawh. A za han tui ve a. Fak nghet zeuh e hriu hriu chuan a. Zawk hi mak e aw. Pakhat kan ti ve ang e. Lawk tih tih ve a kan ti thak deuh aw mate mate i a tha deuh ei theih si lo a a a a vawk kan in tih lo a hla sia lah lo chang mai rawh ka ti thak phawt ang aw mate Ehu mate i zawng tih keih ve a a ziah mai ang aw a zawm tlat a a bul thlak Aium aium aw aium. Zopa hnathawh nei dupa aium ka ei dawn aium hi tui em umm umm lei kan lem ang tih va hlauhawm ve aw. Hetiang ang hi chu vawksa te thun hi chu barrel tia pawh ni se ka ei zo thung ang a awm chhung hi chu ka ei thei tho ang a vawksa kaw chhung ang hrim hrim hi chu ka duh a. Hrethiam mai rawh aw a thau hi kan la leh lawk nge aw a ti ka ei peih si lo a ni tur aw ka inthlahrung lo mai ang aw. Kan tui ang lo hlauh a lawmawm hle a ni. Ka thianpa in min rawn bai bai rawh a ti ve mauh mai si a. Min bai bai pui lo la tha. Pu ar ar a tuikhuah tlang Kulikawn police station a thawk mek mi kha bai bai ka duh a an chhungkuain kan bai bai min bai bai pui ve duh bai bai lo bai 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 mingin an ei teuh teh ang. Kan min sponsor tu Pu Robert a leh Pu Biaka te chungah chhungkaw chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. An zarah hei kan ei chui a. An ei theuh dawn ni. Kan bye bye dawn em? Ne bye bye. Bye bye. Ngo ka la hman lo. Bye bye. Bye bye. A fin thlak. Takar kan bye bye hman thin chu. A ropui lo thei lo. A, ta chu ei chak ve. Ka ei chak lo ber hi. Ei chak lo a. Ka dik nghak duh lawk ta. I chak ve viau mai tih pawh hian thang ruai chu. A ruat thei ang. Ngawi teh u, hei khawrh phawt mai teh u. Cut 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 lawk teh. Thau chi ka duh. A chah ang leh le. A chah tlat. Chu ka rin khawp belh leh dawn. Ka thenawm pa ei zan. Chu ka ei hrim hrim dawn a maw. A va han run thlak teh hlauh chu. Mihring chu nise khaw khat parawn chu ni lo ve ngawt chiang ngawt a a chah dul mai. Ta chu thleng hnih bak hi ei thei dawn lo ang tlat. Ka chhungte pawn a va sei hlawm ve kian deuh ni hi. Hetiang thil chu ka duh zawng lo. Tlem chu kawt thla reng a. Hmarcha hi ka mamawh ve tlat mai kei. Kan vang lai kan tlangval lai khan hmarcha vawi khat a kan ei kha pum za ka ei a. Tlangval lai maw? Ka ei maw? Pum za tih pahnih a. Hma chu hma kan ti leh pu te thawnthu ai um hi. Hei hi ai um. Tui ka ti em em mai a tih chu. Thu tur a chu chu hran a thawnthu bakah a film an chan bak ka vawi khat ei na ni. Hei hi ai um ai um ai um ai um. Nga va ti ba. Mi lo sua zo khala nga. Kan kan sua ka nga. A a rim a va tui ve. A tia thleng chawp in ka liak luai luai mai dawn si. Mahse a thak a ni hi. Lo. Mate ka hrat. Mate te lo. An va tel chiang. Min lo thak ka hawt ve ve lo. Ka thak. Ni leh sin teh. La thak ang. I fian thak a rei haw ban ni. Thak a la khawih lo re. A thak te. A fian thu in thak. Mate, pa ti ka ei leh dawn ni aw. Inphal em? Eh, ei rawh ei rawh. Kan ei leh lo nge aw. Ai um chu in thak. A vun hi ka paih ve deuh thin maw? Seven eng aw kei. A vawk sa tau hi chu Lal Isua lo kal leh hnu thil tha rawn awm hmasa ber niin ka hria. Eh, hei hi thak em? Hei zawng hi thak. A thak. Hei hei thak zawng tla bawl. Um kha kha ei bawk. Hei hi hmarcha tel miah lo maw? Aw hei hmarcha tel lo a. Ai um hi thak a nia. Eh chak ai hian thak an keng hmarcha an pai vek. A nia. I tla hrat. A thak lutuk ngu rawh. Hei hi thak ta lo. Hmarcha la khawih lo. Ka ti thei. Hmarcha mu hei. Hei an en teh hei hi hei an la teh hei hei hi ei tai la e. Buaina ral lian a tih dawn a ni. Ngawr van pai nge. A a thak lutuk. Ai um hi thak a ai um lo hi thak a ni. Ai um khi thak chuan ka va hre a. Ten a block mai a. Min bum an tum a nia. A thau te in keih vawn An hotu pa te chhungkua hian min bum an tum a ni. Ho ei leh mai dawn nia. Vawi thang pawh kan kam thei tep tawh a lo ni mate. Kam thei tep tawh. Vawi thang zali kam thei turin ka inpuah chah vek tawh. A duh tur chu an order nghal mai rawh se. Min bum an tum a. Fiamthu, fiamthu vak a chu fiamthu. Ai awm hian ti thak lo a thak reng a ni hi. Mahni kan chhe hlawk mai a. Sa thau hi chuan ei leh lawng a. Comment na lamah vawi thang kam cho ula tih kha awm zeuh zeuh a. Kan khua hi December ni 12 hma loh chu vawi thang kam hi kan khap a. Tunai tuman kan la khawih lo a ni. Sazu pawh kan ngah viau mai thei. Khap khel khel ve. Kan pa ram kap kap a. Sazu hi chu a pawimawh em a ni. Hei bak chu ka en hlei thei lo a thak lutuk a a eng hi lo thak ru a ka hriat lo mai tia ka hre tho si a a bum theih lo. Mak deuh chu mukbang an tia chaw hetiang an ei hian chaw hi ka ei tam thei lo hi. A mak chu ka ti hetia ka chhungkaw pangngai ina mukbang lo kan ei hian maw kan nu te pawhin ti ziah lo a thak vang zawk chuan a ru ra deuh hlek ei tam thei se mukbang hi ei tlem thei se ti ziah. Chaw kha ka rawn khawi ang che. An awm chi thak lo chin lo ho hmarcha mu te awm khu hei. Min tih dar in tum a. An lo chho thin i ang. A ni lo. Hmarcha mu ngei ni. Chaw. Um, chuan aw. Ta chu. Ka pum thei lo. Meihan meihan in bum ang a ni lo. Meihan meihan duh lo te chu an hmu lo laiin thlak ila an ngan tho an tih ang kha a ni lo. Hmarcha chu uma pawh tel a thak tho a mak lutuk. Thak tak a ni. Hmarcha hi a thak i ti a mi? A lo thak a. À, thật mà. À, thật. Ủa, phải mà mất rồi. À, thật luôn tụi ba. Mà thật. À. À. Kumana, aku tidak tak. Vedawn lamah zel kum an ang. Eng ei la e. Zan kha kan mu dawn der si lo a. Ni a takah chuan mukbang hi chu at deuh bat hi ngai. Tawi thak ka ti dawn mai tih ang a. Ka ti ang. A hei pawh hi thak a nih hi a hrim hrim. Ai uma bawl. Ai um a bawl a, ai um chu a thak a ni a, hmarcha quarter vel pawh hmarcha tel a tia, hmarcha tel ngai lo in a thak hrim hrim a ti ang a ni. A hi hmarcha ang keng tel. Hei chu ei ngam thlawt tawh lo, ai um ai um ka dah na nia a duh hra em. Thak ve tak tak mai a. A thak a. I ti em a. Aw fak a. Thian ho mahni se kan in ngam hlei deuh chu ni e. Tihian mi han ti vel thin a. Ai kum ah hmar chuan han tel ringawt mai a. Hmeihan hmeihan hriat loh ang tur ang min tia ka hre hrang ropui si sangha te hian in tel lo maw? Huasen huk kai kuang nge hmarcha? A thak lo ngawt a, ka tum a thak vek tho bawk hian. Thak vek a. Chei dung leh tu tla lo chat tho ve ka nghak tu an that dawn ho tu pa hi. A tiang te chu kg khat pawh awm chu la. Kan ei thei vek alawm. A thithun hi duh ang a tam kan la hmu zo lo. A thithun chuan bo na em em hi chu ei tel lo ta. A ke hi zawn pawh awm se a kawchhung chu ei thei amah an lawk emaw a se thak em a ni. Tui lo ang maw. Eh. Zan hmasa ngawt ah chuan sa chuan min hneh deuh lo. Come on.